Hmasa mai pawh khanin zawhna hi ka dawng a nih chu. I Lal Isua Krista thihna leh a thisen hnathawh hi hre tur leh ngaihluawm tak tura kan lo ngaih pawh khanin an ngaihlu lo ni chuang lo khanin hriat fiah lohna te pawh khan lo nei ve thin a ni. Hmanah kan inah hian kan in inhmuhkhawm kha an rawn rawt ve a nih chu. I kan veng chhunga mite pawh an kan awm ve nual tho hria pawhin lo awm mai thei a tah chuanin i tihian pakhat chuan a ti a, I Pathian chu engkim ti thei a ni a, ka ngaidam che u tih sela thil hi a tawk mai thei lo vem ni? Engatinge fapa chu mihring ang kherah a rawn tir a, Kraws-ah hian a rawn khen ve kher kher a ni. Hei hi ka hrethiam chiah lo a ni te kha kan ti ve a, khang te kha kan sawi ho a ni. Tichuan, tun kar hmasa mai khanin ka han dawn leh chu kei chu vak vak ve ka ni a, Lal Isua zarah a mang ang te pawn tanpui thei tur a ngaih te pawh kan ni ve aniang, min ko an lo kal bawk thin a kan inah te pawh. Chutah chuanin tawngtai mi tak mai a ka lo ngaih ve leh hei Pathian thu pawh kan dinpui ve deuh mai khanin min rawn zawt leh tlat mai a. I Pathian chuan Setana chu Kraws ah khan a kheng bet daih tawh a ni lawm ni? Engatinge kan min la tihbuai reng mai le rawn ti nih chu. Chu Pathian fapa lo lan chhan diabola hnathawh a tih boral dana te pawh kha lo lo sawi fo a ngai a, kan hruaitun a rawn chhiar khan i chhandamna thu chu nitin hriat tir ho a tih te kha zanin ka rilru ah a awm a. He thisen hnathawh Pathian fapa thisen a rawn luan chhan ai ka lo inbuatsaih ka tawngtai la ten kan hruaitun a thlan tak mai kha a lo thleng a, i ka ṭahpui ve nih chu. A chhan chu kan sual kai dum silfaina atana Pathian thisen a buai hi a thuk lutuk a, a ropui hi ka ti lutuk a, mi sual te damna a ni. Chuvang chuan Zainah hian kan tana hlut zia hi sawi nawn a, ngaihthlak fo, hriat nawn fo hi a lo tul em em a ni. Hrefiah tura kan rilru leh ngaihtuahna te pawh hi kan pek thin a lo ngai a. He thisen hian eng ang takin nge Krista thisen hian a lo thawh? Thil hlu tam tak a awm a, thil tha tam tak a awm a, ropui tak tak a awm a. Mihring finna nei tak tak, thiamna nei tak tak, ngaihsanawm leh ngaihhlutawm pawh an tam em em a ni. Mahni mihring puite tana tangkai leh Hriat reng tur chhawrna awm tak tak hi mihringte hmangin Pathianin a lo buatsaih tawh a, chungte pawh chu a ngaihsanawm em em a ni. Amaherawhchu zaninah hian chatuan daih tak tak nun, keimahni min ti thianghlimtu tlanna, heng damna a nih zia te hi kan hriat nawn a, kan sawi nawn fo hi a lo van tul em tih hi ka rilruah thleng nasa em em a ni. Krista thisen chu eng ang taka hlu nge a ni tih te kha i Leviticus bung 17 chang 11 ah khan tisa nunna chu thisen ah chuan a awm si a, nunna atana inremna tura maicham chunga ka pek cheu ni, nunna atana inremna siamna chu thisen ngei chu ni si a, a ti a. Hebrai bung kua chang 22 ah thisen chhuak lovin ngaihdamna reng a awm lo tih te kan hmu a ni. Chu chu engvangin nge hei mi mawl te pawh hi kan hriat tawk tur hian Pathian thu hian min pawl thin hi a ropui ka ti a. Va zir thuk dan emaw engtinge sawi dan awmzia pawh ka sawi thiam lo. Mahse le helai Bible han chhiar ten kan thinlungah hian a rawn fiah thei ve tlat mai thin hi Pathian thu ropuina niin ka hria a. Mifing leh thiam chauh te hnenah inpuang ta se kei hi tah hian ka ding dawn lo a ni. Nimahsela mi mawlte hnenah pawh kan hriat tawk tura inpuan thin avangin ka lo ding thei a ni. He Krista thisen pawh hi eng nge awmzia tih pawh kha sawi thuk thiam lo mai ila zainah hian ka sawi duh ber chu a hlut zia hi la ni tho tho a ni. Hei mi chungah chu inrem a ngaih chuan tihsual a awm tihna chu ni phawt a. Thil mi chungah pawh kan tihsual emaw kan va eng emaw palh pawhin tisualtu duh dan danin inremna a awm ngai lo va, kan va tihsualna te duh dan kha a pawimawh thin ni. Kan tihsualna te duh dan kha kan pek a ngai thin a, chuta tang chuan inremna a lo awm thin a ni tih kan hria ang a. Pathian lakah pawh mihringin thil kan tisual a. Hmelma pa duh dan zawkin kan taksa a lo awm a. Chu mi avang chuan Lalpa Pathianin ti su, ei su a ti. Mihringin a ei ni atangin Pathian nena kan inkar chhen Pathian laka mihrang kan lo ni ta a. Sual man thihna a ni. In thi ngei tur an in ei chuan in ei ni la lain a tih chu kan ei an ei a ni ta tlat mai a ni. Chuvang chuan Pathian ropuina chang zo lovin mi zawng zawng in thil an ti sual tawh vek a ti tawp Bible chuan. Chuvang chuan thihna in mi zawng zawng a fan chhuak a, Pathian ropuina kan chang zo tawh lova, Seol natna ten min phuar a thihna thangin min awk ta a. Chutah chuan kan ti sual a, kan tihsualna kan Lalpa Pathian chuan duhdan a rawn nei ta a. Chuvang chuan a duhdan a rawn puang chhuak a, nunna, thisen, chu chu ngai ta tlat mai. Mahse Pathian felna leh a thianghlimna dan a tling zo tawh lo. Setana chi ina a phuar tawh, Setana a tihchhiat tawh te nun atangin Pathian lungawina tur kha a awm ta tlat lo a ni tih kan hria. Chuta tang chuan la e Isai lehkhabu kan hmuh angin keimah leh keimah vang ngawt tak in khawlohna te thai bo tu chu ka ni ti. Eden nunna thing kawngka chu khan daih vir tawn zawk zawk leh cherub in a veng tawh. Cherub te chu mit a khat te an nia. Khan daih chu sahsawm a ni mai dawn sia, han luh kha thihna lo chuan luh tlang theih pawh a nih tawh loh chu. Chu Eden nun nuam chu kha lam chu ih kan hriat tlan vek a ni tho a, kan hriat sa bak sawi tur chu ka hre chuang lo va. Chutiang ang chuan Lalpa nena kan inrem lehna tura Pathianin a duh dan a rawn sawi chu mihring piang chhuakah Lalpa lung ti awitu, Lalpa lungawi kum thu sawi leh thei kan awm ta tlat lo a ni. Chuvang chuan Lalpa zawkin amah leh amah avang ngawta kan khawlohna te thai bo turin, kan nun lehna tur chuan, inrem leh tur chuan thisen a lo pawimawh ta a. Chutah chuan ama hnena thuawm chu tisa sual ang puin, sual reng reng hre lo chu sual a siam a awmin, Kan za khawlohna phurin Lal Isua Krista chu khawvelah hian a lo kal ta kha a ni a. Chu chuan min sawi fel sak a. Chu thisen thianghlim avang chuan pa lung a lo awi leh ta a. A ropui em em a ni. Chu chuan kan bat zawng zawng min tlak sak a. A thisen thianghlim chuan min rawn tlan chhuak a. Ka bat zawng zawng chu Isua'n min tlak sak tiin hla siamtute pawn an lo siam a, thisenin min tlan ta, Beramno thisenin tih te ah Beramno thisen han tih Isua thisen tih ringawt hian nun hi a va han khawih tak ka ti. Tunhma kan hla siamtu letlingtu a ni maw, phuahtu te a ni maw kha an lo Kalvari zunah hian an lo va han uai chiang ka ti. An hla phuah ringawt te kan han sa te a nung kum eng zat atang tawh khan a nung em em reng a. Lal Isua Krista thisen chu kan tan sual thawina a ni a, chung tawi te te chu then hranga sawi duah lovin han sawi ka duh a ni. An lo Krista thisen hlu tak chhuak chu ka tan a hlu a ni tih te, Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang min tlantu a nih vangin an tih te a ropui em em a, Lal Isua thisen chu kan tan tlanna inthawina, kan thiam channa a ni a, kan damna a ni a, kan thianghlimna a ni. Misual dum ber avana chu Kalvari thisen hlu a ni. Chu Kraws avang chuan thiam kan chang a, kan damna a ni a. Thisen hlu, thisen hlu thing Kraws chunga luang khan engtin tih sual lakah min tlanin mi sual thiam min chantir tih ten lo puang chhuak. Zainen a hlu em em a, hetah hian Kohhran mipui te hi kan chhan harh leh zual hi a van tha em tih hi kan sawi ve pawp pawp a nih chu. Kalvari zunah hian uai lo hi kan tam tawh hian ka hre ve a. Khawvel zunah hian kan uai nasa em em a, kan buai a, kan hman lo va. Kan kum mil te te hian min khawih vek a. Phone te hian phone zuna uai te hi kan tam em em a, buai zun a, sum leh pai ngaihtuahna chu chu leiah kan awm a, kan mamawh vek chu a ni. Mahsela chu chuan min hneh zawk nasa lutuk a, kan ram hi tunah hian dik tak chuan a buaiin kan buai nuaih nuaih ni ber hian ka hria. Chuvang chuanin Zainah pawh hian Isua Krista thisen hlutna hi chhut nawn leh ila a zuna uai leh tur leh zual tur hian inbuatsaih ngu hi ka ti tawp mai ni. Ka rawn sawi thiam ve dan ber a nih chu. A hla hmang te hian Krista thisen hlut zia chu kha an puang chhuak nasa em em a ni tih te kha i a chiang em em a ni. I hla vekin Kan sual tihfaina dang a awm loh zia sawi a, enge sual tifai thei ang tih zawhna in Isua Krista thisen chauhin a ti. Enge min ti dam leh ang? Isua Krista thisen chauhin. Sual faina dang a awm lo, Isua Krista thisen lo chu. Thil tha rin ka chhawr lo ve Isua Krista thisen lo chu ti tawp. Hei thil tha rin te pawh hi lo awl aniang kan tih that. Helai hmaan kumah khan ka sawi tawn a, kan sawi leh anmahni pawn an phal thil a ni a, an thihna hmunah pawn ziak chhuak vek tho a. Vengkhat yma President i cancer rang ber chi an tia, chumi chuan a na a. A thiante ho a tisa leh thlarau a mipui tling tak tak ho khan an chhungkua nen an sawi ho khan a ngaihtuah awm angem aw engmah hi a sawi em em si lova an tia. Chutah chuan kawm tur leh i khatiang Pathian thua in pawl hona nei tur khan mi rawn sawm ve hlauh mai ni chu veng pakhatah. Chutah chuanin amah chu kan zawt ve tawp tawp a, a chanchin pawh mah a doctor in an hrilh vek a hun a nei rei tawh dawn lo tih te pawh. Chuvang chuan hei chutiang chu i chanchin te lo ni si a, thi ta la vanram i kal angem ka ti a. Ani pawh chuan aw kal ang a ti a, awlsam deuh hian. A nih leh engvanga kal tur ngei ni ka tia. Chuta a min chhan dan chu engmah tihsual ka nei lova a rawn ti hmasa ber tlat mai ni. Engmah tihsual ka nei lova tu pawimah ka sawi ngai bawk lova. Veng khatah tian khawtlangah hruaitu te ka ni ve a, kohhranah nihna ka nei bawk a. Tu pawimah ka sawi engmah khatiang sual ka ti bawk lova, ka kai lohna tur ka hre lo a ti. Chuan kei chuan, A ni le, Kalvaria Pathian beram no Isua Krista thisen chhuak kha eng chenin nge i nunah hian awmzia a neih ve reng reng? ka ti a. A mi chhan dan chu mak ka ti ka phu zawk mai ni. Ni thum ni ah ka tho leh dawn tiin hre chiang sa te chu ni ve ila chuan kan veng pawi ka tlan, ka Zoram pawi ka tlan ngam ve tho alawm ti ta daih mai ni chu. A mak hi ka ti em em a. A thil ti lang theih sual a khawih loh chu mahni ngaia thianghlim intichhuan an awm a, an bawlhhlawhna tlen fai an ni si lo. Tha inti em em te an awm a, tha an va inti teh reng em a tih te kha ka hre chhuak ta. Krista thisena sual ten faina awmzia pakhat mah a nun a awm lo. A thil tha tih leh sual puhtu pawimah a sawi loh avanga van kai tum. Lal Isua'n kawngka danga lawn liam te chu sua hmang te ruk ru te ania tih te pawh kha ka hre chhuak a nih chu. Mahni felna leh thatna chhuanga mahni felna tih ngheh tumtu te kha an lo awm tak zet a ni tih a taka han hmuh chuan a vei awm khawp mai. Kawngka dangah lawn liam hi kan lo tum a, ka tha engmah ka ti sual lo tia Krista thisen a tlen faina awmzia nei lova kan lo awm hi a va hlawm em? Chuvang chuan Krista thisen hlu tak avanga van khua leh tui kan ni tih te hi kan hriat thar leh hi van pawimawh em? Chutah Pathian thu sual vanga kan tihsual mai pawh leh tihsual lo lam ni lova, Kan nihna dik tak, Pathian ropuina chang zo tawh lo. Mi fel tak te lam tur a lo kal a ni lo, mi sual te zawk lama sim tir tur a lo kal a nih thu te kan han sawi chhoh chuan ni thum hun kan hmang a, a tawp a thianten an rawn zawh a chhanna chu Patlingin mittui nen tunah chuan ring thar ka ni e ti. Khawtlang leh Kohhran chhunga Mi tha tak kha van kalna tur ticket hi a lo la hre chiang miah lo mai nih chu. Chuvang chuan kan nun hi inngaihtuah chian a van ngai em? Sual faina dang a awm lo, Isua Krista thisen chauh lo chu. Thil tha rin ka chhuah lo, Krista avanga thil tha ti tura siam kan nihna kan hriat chian chuan lova, ka thil ti hrim hrim avanga van kai inrinna hi Pathian fapa thisen ngaihnepna chu a ni thei a ni. Chuvain zainah hian kan nun theuh hi i inngaihtuah thar leng u. Chhungkua ten Krista thisen hlutna te hi kan sawi fo thin em le? Sawi vekin nih ka ring. A thahnem lo ber pawh chu ka lo ni zawk ang. Mahse thahnem ngaihna vang hian zain ka sawi thar leh duh a ni. Kan fate kan nun chhungkua ah hian he Krista thisen hlut tak mai hi kan tan thianghlimna a ni a, kan tan damna a ni a, kan tan tlanna a ni zia te ho hi sawi thar leh nasa ang u. Chumi kan ngaihtuah chian loh avang chuan vawiin a ram ang pawh hian sawi chhiatin kan awmin ka hria kei chu. Engtin nge Krista thisen chu kan chhuan a, kan ngaihhlut ang tih te pawh hi mahni in ngaihtuah neuh neuh ang a. Chu ka zuk kawmpa a hnuah thi ta, thihna pawh kei pawh kan tia, a leh a thihna chanchin ziahna pawh an ziak tel vek a ni chu chung chu a ropui an tih ve vang khan. Kan hlaiin thisenah thil tih theihna a awm a ti. A thil tih theihna hi a awm tak tak a ni. Zainah pawhin keimah pawhin amah ni tawk te te sawi dawn ila sawi tur kha a awm ve teuh mai ni. Thisena thil tih theihna a awm. Chapona te changna sual zawng zawng hneh theihna hi Krista thisena beram no van beram no thisenah hian a awm tak zet a ni. Ti tak zet leh ngaihtuah khun khan tak ama hnena kan tluk luh a, a thisen hi kan tan a ni tih han ngaihtuah hi chuan keimahnia sual rawn awm tum leh ngaihtuahna thleng hian a tleng fai thin a ni chu. Thin tih te hi van pawimawh em? A kawlpui chu Krista ah siam fel tih felin khen thlakin a awm. Mahse nitina kan nun thuah a Fapa Isua thisen chuan kan sual zawng zawng a tleng fai thin han tih hi Vei nang leh kei hi tlenfai thin ngai kan nei, tihsual kan neih lo pawn kan thu mai mai pawh hi ngaihtuahna sual te hi a neih theih a, chapo na te hi a neih theih a. Chuvang chuan chapo na sual te, hei ruk ruk el rel na, it sik sawi chhia tih te hi Lal Isuan chu chuan mihring a ti bawlhhlawh thin, ka lutin mihring a ti bawlhhlawh hleinem. Thinlung atanga lo chhuak zawk hian a lawm ti bawlhhlawh thin a ti. A thenkhat chuan a in mi hi chuan an han la fuh ve deuh a khalai kha. A ka lutin mi ti bawlhhlawh lo. Chhuak lamin lawm an han ti a, a lut tur ngaihtuah tu thinlung sual a kha ni Lal Isuan ti bawlhhlawh tu tih chu. Kalvari thisen ina a hneh te nun hi chu A hriat thin a nia. Belhchian an dawr an an tui hnang i ti mai ang. An nun a ngaihawm a. Mahse chu chapo na te uan na a na khang te kha hneh tu nun khan lo nei thin a. Chu tak mai chu Lal Isuan ti bawlhhlawh tu a ti keimahni nun a mi kan va tih sual a tia kut a kan va tih kher loh pawh a Kan chhungril bawlhhlawh hi min hmuh tir a tum a, chu chu nitinin tenfai a ngai thin. Kan chhung lam sual te pawh hi ngaihtuah ngai. Elrel isik sawichhia chapona te. Chung chu keimahni chhungah hian a awm tlat a ni. Pian thar tawh hnu hi chuan ka sawi ve dan, a beiin min rawn bei a. Piang thar lo hi chu a neiin a nei a, insum vang leh mawi lovang tih hloh vang chuan a inthuh ruk thei a, thuh ruk chung deuh pawn a tih theih. Mahsela zainah hian Isua thisen a silfai na chang tawhtu chu Thlarau Thianghlimin min chen chilh a, chu chuan hnehna min rawn pe thin a. Ringtu piang thar tawh te chu a beiin chu sual mizia chu a rawn a beiin min rawn bei a. Mahse, a nei a nei leh a beih te hi a dang daih a ni. Zainah hian rawngbawltu tha tak pawh kan lo ni thei mahsela, chhawngrel chapo na te, mi it sik na te, mi sawichhiat na elrel na te, Khang khan min lo la thut chilh favang tih hi a hlauhawm em em a. Chuvangin Krista thisen thil tih theihna leh a hlutna hriain chu thisen chu sual tlen faina a ni tih kha kan hriat thar leh a. Chhungtin mimal nun kohhran te hian chu thisen thil tih theihna chu kan ngaihhlut a, kan sawi fap a, kan inhriat tir a, chhungkua pawh kan inzirtir leh thar leh hi pawimawhin ka hria. Hei tute ka nei ve kum sarih. leh kum li a te zawkin ngatinge Isua chanchin sawi ngatinge sipai ho hian an vuak hrep hi a tir zeh a, kan tana tuar kha sawi leh rawh te hi ti thin a, kan han sawi thin a, a ngatinge an vuak tih te enge tih khan zawhna an nei ve nasa em em thin a, mahse a chhan a lo sawi chhuah thei a, mak hian ti ve em em mai ni. Pathian fapa ni si sawi sak a ni a, khati teh hrep a an tuar te kha Naupang ngaihtuahna chuan a mak tih loh theih a ni lo. A mak pawh a mak na chin kha a awm reng bawk a. Chuvang chuanin heng te pawh hi kan lo sawi kan lo sawi a, anmahni nunah hian chi kan lo tuh hi lo ngai lutuk. Bul tan tha tawh lo te pawhin zo tha leh tura kan beih leh hi chu ngai khawp mai tih hi Zainah hian kan sawi duh a. I Kalvari a Pathian beram no, Lal Isua Krista thisen thil tih theihna hian kan nun hi hneh mawlh rawh se. Chuta tang chuan a tih dan hi awm tlat. A formula pui ber niin ka hria hei hi kei chu Pathian thu a, chumi atanga ringtu nun pawh a ni zel a. A kal thui vak vak theih chuang lo chu Kraws thisen thil tih theihna zel chu a ni tho tho. Chuvang chuan he nun hi ho i ngaisang thar leng u. Khawvela thil tam tak ngaihsan tur pawh awm ang. Mahse hei baka ngaihsan tur ropui hi a awm lo tih hi kei ka rilruah a nasa em em a. A mahni kum mil te te khawvelina min lo khawihna te khang ang zawng zawng te pawh kha hneh theihna a awm a ni tih hi kan hriat thar leh a. Krista thisen hlu kan ngaihhlut tawk lo leh kan sawi tawk lohna avang te hian chhungkua sualin min man nasat zia hi Tlem han sawi leh lawk ila, hei Pathian khawngaihna zarah a lawmawm pawi ka ti ngam vak lo heti em em a ni chhiat hei zela te kan kal thin hei kan hruaitu te zingah te pawh kal thin leh thusawi thin te pawh an awm a, kan khat tek tuk a hawm te hi kan lam hup hup thei vek. Lam chak deuh phei chu maw kal hun an kal ve tawp a ni hial tlak a ni, an lam nasa lutuk a maw, an zai nasa ropui bawk si, mi inhmu chhuak tak tak pawh tam tak an awm tho a ni. Mahsela a nawlpui anga han ngaihtuah hian he Krista thisen kan ngaihlu tawk lo leh, Kan ngaisang tawk lo, amah lah chu kan ngaisang si lo va tia Isaia bu kan hmu ang mai khan hemi rah hi chu kan seng ka ti lo thei lo ni, a deuhin kan sawi tawp tawp ang e. Chhungkaw nei deuh vek kan ni, chhungkaw nei lo ah eng emaw chu tam tak kan ramah hian an awm tawh tanpui ngai. Mahse chhungkua i Lal Isua Krista khawngaihna leh a thisen hnathawh a inzirtir fet fawt a, Chutah chuan kan awm tak vek em? Chu chu kan ngaihlu em tih in enfiah a, a eng emaw deuh kan awm nia hriat chuan theih tawp a inzirtir thar a, beihna hi kan tlachham ka ti kei chu. Chuvang chuan chu chuan tunah hian chhungkua leh kohhran a nghawng a, khawtlang a nghawng a ni. Chuvangin he Lal Isua Krista thisen hlutna, kan damna, kan chatuan nun a ni a, min petu a ni a. Chu Kalvaria Pathian beram no kan tana inpe, thil zawng zawng siamtu, engkim neitu, chu chu nang leh kei kan dam nan, kan sual zawng zawng ten fai nan a thisen a bua hi engtin nge thil na ranah kan ngaih ang a, engtin nge maw kan ngaih nep thei ang le tiru. Chumi ngaisangtu kan tam poh leh kohhran hi chu a alh chho ang. A bul a nih vang leh a bul leh tawp a nih avangin chuvang chuan thu tha inhrilh tur kan ni kan inhrilh e. Hei mi misual kan tih te pawh hian an hrilh tho. Hmun pakhata ka kalna ka sawi fo thin kha. An ina hun hmang an lo rui dun lutuk an nupa. An fate khumah lo mua zang thalin bal em em in a lo mua. Hun ka hman dawn chuan a rawn har a naute kha a rawn tap a, a nu chuan rui chung chungin Thuawi rawh, thuawi loh chuan hremhmun ei tla mai ang, a la ti ve tho tho. Chuvang chuan keimahni nunah hian thu tha te thil tha chu kan inhrilh a, mahse a bul thil tha ti thei a min siamtu Isua Krista thisen hlutna hi ho chhungkuaah hian sawi thar leh ila, sawi fo mai ila, sawi nawn ila. Sawi nawn leh rawh, min hrilh leh rawh, Isua'n ka tan a tuan a chu. Kalvari a ka damna chanchin a ngaihnawm ka ti bang lo an lo ti anih chu. Hla siamtu ten. Thawnthu hlui chu min hrilh rawh, min hrilh nawn fo lo chuan a bo leh thuai nge ti. Khawvelin a chimna hmun thil tam tak kan hmuh leh hriatin a min khawih theihna hmunah hian van lam nena kan inzawmna Krista thisen hlu hi ngai pawimawhin chu chu kan damna a nih zia. Khawvela zirsanna leh thil ropui tam tak a awm ang. Mahse chung aia hlu leh ropui chatuan daih Krista thisen a silfaina hi haw u i ngai i ngaisangin i ngai hlu thar zel ila, chumi hmang chuan kan chhungkua pawh inbuatsaih thar leh theuh ang u. Chutiang Krista thisen hlu tak kan tana chhuah kan ngaih hluta kan ngaihsan zel theihna turin kan thusawi te Lalpan mal min sawmsak rawh se.